Kumsang khazakwa somsari paliniin Klero kumsom panga upa normal countryman chu anule apashan baka awunautinen Richfield Washingtona an khosa a meri somni pakwa kumsang khazakwa somsari palia chuan normal te chena changa meri somni kalleka chuan kumsom pali upa Diane Gilchrist chu a school culture ajin shatlavina bo makmaya nu chui tu ten an thei top chuain Diane chu zongma se ajin shatur om theilawa thakata liamle nuwa meu chuan case chu bozoi turom lovin azozi chu anita maya Diane bo changa thani aliam nu Julani sompasari kumsang khazakwa somsari palia chuan norma chuan porya chauchein anni puichol nei turawang chuan a phur hlemaya mase an chena chu khopon dewa omani wangin khoi local turpuin lirthei an mamona sangbik thin hleya hemini taidarli vela chuan norma chuan khochung lam dora kala a thiantenenin mu a chak hlemaya apa na kaltur hena chuan arwala khochunga kalvedu thosoi chuan apa point lorem tiin atha thap boka khochunga a thiantenena anin mu zo nuwa chuan norma chuan anin lampanin keina howa khwala en chatawangin lona emempo anei lova kongdung reta ka kal naknak la chuan asira 1974 Fort Venpol chulo dengin chupa chuan norma chu a chuan ve dule dulawa zota norma chuan hanhnya zet ma se a kena to baka a ha to ema wangin vena chuan a chulu tange ngeya vena ka chuan lu rwalin du thlanna diklau ka siam ti kan shengal tin asoyani normai te in lampan chuan an tlan zela mase thok le khata kar chuin her thutin normain an kalna konga diklau thoshil poin chupa chuan chiang poin om du lawa kong sir ton tona hnim bukom na laya chuan dingin normai chuna lamven kong khar chu wahongin normai ngonga chuan chemte a chuk to arona norma chu a thom no phel turle a du lawani chuan a tha shelo thoin awawa norma chuan hlau takin a thom no chu a phela abra chu a kut chonan mangin a ke chu a chon sakle nuwa ven sit nunga chuan anem lu drok roka ti chuan ven chuan a tlampui le tani an tlan zela ni tlak fel nu po chuan konga an la tlana norma chuan khoilam ngen panti po a she thiam lawa a sha zong chu a chunga chuan thil chhalo tak a thleng nei don ti chu ni khwa thim fel nu a chuan highway po ni to lo kongpeng chhuama chuan tlanin kong sir ton tona thinglian tak tak din khup na mona chuan an tlan luta miswal chuan atlana chu a she chiang hle ti sha takin ngoi ringin a hmalam enin atlan zela ti chuan motor chu tiding thotin chupa chuan normai che theilawa amu treng na lam kong khar chu wa hongin norma chu apom chhuaka aw chuan a tha mai lo wangin norma chuan aw po a chhuwa ngam lo miswal pa chuan ramhnoi pilril lama chuan kalpui zelin thingkung buk noi pakhata chuan ngatin shuela chhuaka norma chuan hlau takle okhur chungin chwa zalin turin angena mase miswal pa chuan a thu soi chu shelawang main ngoi ringin normai ka chuan shrivet phein alu chu thingkunga chuan a phuar beta a khup noi dewa chuan shui dang chu hling lein a kut nung khir zonga chon nen chuan a hlin zoma thokle khata chupa chuan thinrim ememin norma chu a hmaya a hnek ta chamaya darkar khatvel zet apong swalbaka zankhwain a phuar betani zingdali velni toin norma chuan miswal pa chetle dan tur a shat lawangin muthilo sham tumin ain ti har luya walam chu thlirin arse petwar te chuan beisena pek thei a beise hleya chutilai tak chuan maktak main abulangoi renga ding miswal chuin herin akal santa dai mai norma chuan ngoi renga thlirin chupa chu akal hlatwal tuala akapen thoma sha thei to lo nuwa chuan atlan chwa theina hunrem changum chonani ringin atalbat bata mase athlunna nge to emawangin adwangin ache theilo ama thatura miswal pa lo le hlawin ti dana ngai to a adia pakhat anei ta hlau mai ama thatumin miswal pa chu alo le tliang ti hlawin ti dana ngai to a idea pakhat chu anei thei ta hlau mai
alu thingkunga thlun be na aka shui ve kwal chu a se chat thei ani chuan alu chu adu du danin ati che thei don te sia ti chuan shui chu a khial ta ngat ngata a be fe hnuah chuan a se chat thei ta hlau mai rei fe be hnuah chuan ding thei hlovin a kele kut in thlung chung chuan a zuang son thei ta a kong nia shet na lama chuan a zuang zela a changin a tlule thin boka khowar chan towa ayeng de war to tia chuan paizolian tak mai thir hling neya daidan na siam bong thlat na mual hi a mu phak towa a phaizol mu omna lam chu engwar to ma se omna la ya ro thingkung lian takin a hlia khupa wangin ala thim deuh rui thung phaizol lama thlir lai chuan a hnung lama chuan thom siain thom chu aron hnai zela thom rik dana chang chuan tuwe moin thom nei lo turang berin a ke pen ni hian a sia a norma chu a chengam to lawa ngoi ringin a dinga thom rik lo hun chu darkar ni chuang chelo chang lovina nga ka ma se chutia din reng chu a chhalo ti siain thirlen umna lama chuan phein thirlen hnuaya chuan a vak lu ta a thirlen a pel hnuah chuan voi thum vel a zuang man or tia chuan nim hnoka wangin a tluwa a ke chu nim shui nein alo ve chingchi ve da wangin tho theilovin a tluk na hmuna chuan mutopin ni khoshelovin aum zui ngala darkar khat chuanga muthil hnuah chuan ron harin a hliam te en kolani wat lawa chole tuya ngei rei chuan a dam chhona chen satlem ti siain a keya nim shui de chu a ti kya hnuah chuan a chakna zong zong som khomin a ding le theita a zuan le tlau tlau hnuah chuan building lian chatak mai hi a hmuwa kongka bo khona tum chuan ta lain alawing kala a chhunga bi chuan sanalian tak lomin zingdar sarile minute somalo ri towa norma chu a chaw toin a khup te chu a zo chan towa building step a chuan a chuwa a chhut nu reilo te a chuan motor thom siain chu motor chu aumna lampanin a ron tlana norma chuan ama man tu tho khani ringin tlan chhe du veu ma se tlan chhe turin chakna nei to lo a chawin a kho mu a fia chadok to lo nen alampana motor changa ron chhuak ba pakhat chu ama man tu kha anile ni lo po a che theilawa norma chuan ril ruin ati thayang zong zong ati nuwa miswalin aron zong mule chu abeya dongin atlom zialan tirnan chapchungin akut phorna chu a hmu thei turin alo tilanga base chupa chuan achem te phorin normai kut phorna chu aron zai cha saka chupa chu ama man tu khanilavin normai omna borvel ram hnoi venga en thli thlai tu lo neya normai mai hliam le ake phorna te hmu chuan makati luata engthil nge ati hluta police a sia tir zui boka police ten lo thlen chuan norma chuan achunga thil thlinga sia zong zong soin police te chuan normai chunga wanduana thlen ma thlanhi liam ta bauta daine chunga khan enge thleng ve ta ang hemi swal hi an khwa me chepanga te chin shet lova an bona khan mo phur tu ani theimaya ngem ti zona an nei lian ta hle maya norma chu dam kho chhuakin lomvel ma se lo thona lian tak nei zuin zanmut a har sata me chedang bauta te chu an chunga khan enge thlengang ama arubau tu khan me chedang aruk baule te chu a lo em wangin a theina pianga nu chui tu te thlopa joy omatuma miswal pa van chu chiang takala cheda wangin nu chui tu te chuan van chang chang thalak te chu an han entira ma se chung thalak te chuan normai soi chu amil tat lovani norma chuan miswal pa zonna konga pui theina nei tlem chu shioma te hle maya amang bokin miswal pa anzong mu thailo chu nu chui tu te point shioman ti ve bok khe suan dai lama pantial te lain van doi thak takin kumsom pakwa upa Carol Valenzuela chu abau vele tlat maya thakhat nuwa kumsom pasari mi Martha Morrison abau le a hemin hu hian tlerol enguma zat an bawle pheu pheu boka atu ma chu zon mu an nilovani norma chuan tlerol bawon om tho sha ta piang chuan shioma ti chinin miswal an man theina tur nu chui tu te ta na thupoi mo chil tur nei lowang te khan a indem tharin aril ru sel nain atur hle maya midang bula om nuam ti lo na nei chawin a inkel to so thle ani ma se October ni khat kumsang khazakwa chomsari pali alawin her chwa chuan engkim adang lamdon ta
nula pakhat chu sarwak ngal ngatin kong sira a oma thesen kai hnuang chuan alo le jeng hi mu niin vanei thlak takin alo la dam hlo maya damdoin lampan pui ngal niin kumsom hni mi Daria Whiteman ani ti shiatania hemini October ni khatvek hian about ho report alut nge ni Daria chuan mi pa pakhat Fort Van Pol khalin aruk bau tho soin nu chui do de chuan Normain ama rubau tu ven a soinen chuan anang cha ti shengal chatin Washington State and Colmek ram hnuaya be ve ven nia heram hnuai she chang tu chu he park department a na thok pakhat ani nge in ringa July na thok Fort Van Pol nei pakhat chu an she theita a aming chu Warren Forest niin kumsom hni panga upania Darin beato ni hian atna changin damlo na wangin chol alo la ve che abokani ko de changa phalnan mu hnuwa chuan tu chui tu te chu a in le aven pol ngei mai chu dap turin an thok chhuaka chuta aven pol chunga ngei mai chuan thomno che them le thesen kai den muta a mi ruk bau pong swale tol tha tum thu boy ortir nein Warren Forest chu lungina khung ani taran mai January kumsang khazakwa somsari panga chuan chal nei chanani ya Keiro le nula engmazat bau thua chuan ren hlel ni ma se thiamlo chantir na tur khofin fiana an nei se lo wangin thiamlo chantir chu a harve chal donani are rulam shi se lo na den chenin a har fim lo wangin puya khoila ya shat lo thuin a phatlat maya dare rubau tuwa an puna thu boya chuan thiam chantir ni in rulam enkol na dong turin Western State Hospital lama chuan enkol turatir aneta dai mai ni nima sela July ni somparo kumsang khazakwa somsari paroka chuan kumsang khazakwa somsari palia kya khwalzin chinula pakhat Krista Blake rong chu Washington State enkol na hnuaya ram hnuaya bok chuan chhar anile ta a Krista event pola a chong lut lai chu mita mutu anlo hlo wangin Warren chu Krista thattu ren hel thua chuan man anile ta ni Norma po puitlinga chhiar thei anilek lek towa korta inlan vein chalvoi ni na chuan chapchungin ama pong sola rubau tu chu Warren Hastings ngei ani thu soya Norma po puitlinga chhiar thei lek lek ni toin korta chuan inlan vein chalvoi ni na chuan chapchungin ama pong sola rubau tu chu Warren Forest ngei ani thu soya chapzoi zoi chungin achunga thilthleng zong zong chu asoi chuak boka Kurt chunga mi puilo ve te poin an mitui an shufa faplomani ti chuan April ni somni pasari kumsang khazakwa somsari pakwa chuan Warren chu Kristai atha wangin thiamlo chantirania damchung lungin tang tura achung thurel niin jail chunga anung changa zirin parola chwa adil theidon lawa me chenga muzat bauchana chuan ren thlel ni ma se fin fiana chatok ta kaum lo wangin me chapakhat thi thuwa chau chuan thiamlo chantirani hun loka zelin parola chwa adil thei hun tura lo thlena piangin Norma chuan me chedang aruk baule anchen sha tur talo te tana adi thei chhun tin Warren chwa thei lo nan dilna thei lutin kurta chuan ainlan zak china Warren chwa thei lo nana malak le me chedang chen sha lova baude tana dinzel chu ati mak mowa angai chawa mani in thiam lo na lian ta ka nei te chu bau ve zelin atumru na wang liao in aril ru shisel na poin ma son chakhle maya anun po pa ngai chau zelin pasal chatak le fa pani nein chung ko hlim takan dina miswalin arok bawa changa kumsom li liam hnu chuan ama ron chan chuaka police ko saktu forest ranger nen po in mulein Norma chuan kumsom li liam ta chung zong khan alaka alum angreng renga lomna ala nei theilo thu soya awan doina te wanga intinwal mai lovin atonang lotong ve to te fui tu le wai sena petoni turin a ke pen ta zoka keima anga wan doina tokte ka mel shat lem lo le min shelo tu te tan antana ka reng ti shelo tu zong zong te tan po ka reng ani ti ina soya kumsang hi sompanga khan kumsom li liam ta September ni sompani kumsang khazakwa somsari paliya me chetleiro ruangan charkhe chu hon chat le niya achan po warana pistol vonna a dina shat law an mu chu tunlai thiamna manga achung le khate dna an chuizona changin Martin Boris aniti shat chwani wangani
Morris hi October ni sompani kumsang khazakwa somsari palia arwang charani towa July tha kumsang ni sompanga tunge ni shiat aniveta chau tina ni chu waran chu thuboi ortir le niin kumin kumsang ni somni pathum kumtir khan thiamlo chantir niin avoi ni na tan damchung lungin tang turin achung thurel anile tani tunchum kan crime story chu kha zong kha niya video te ingai na song ani chuan minlo like in minlo share sak vela channel te idu zong ani chuan minlo subscribe ve turin karon ngen cheni